tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tonjom video a chuan American movie mu nom tak you're not you ti hi toikim taka khira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang Kate le Evan ti hi nu pakop choi in mele hlimdun tak ni in Kate birthday lom tura anin buat sai lain Kate kut chu zoi thutin glass note chu a thlau ke taringot mai an chian cha zwal pui tak te ne na zanria tuinai takil hovin Evan chuan anupui a hmangai ziale cha ati ziate chu soiluamin kumsom thum panga lai ni ve to ma se kumsom panga liam ta a kanin ton masak berni ang mai khan ala chareng ani ativel chutia hlim taka hunan man haulai chuan ke ti chuan a chian te ta na piano tum sakin akut chu aron chomol le tatlat maile kum khatli achan vezet liam to in nula pakhat kum khatli achan vezet liam to in nula pakhat beki chuan tho hain man mo takin anadila interview turin a in khal chuak ngala heti lai hian le lama ke ti sing nun chu in thak thleng hlok to in ama in ache son hlei thei tolova apasal chuan engkim ti sakin abuai pui hlom deuh top chin apasalin engkim mai ati sakchin chu ke ti po in za thlak ati ruve tho ma se ti ngai na dang om chuang ho silo Evan na thoka achwa hlanin ke chuan enkol tu alo mamo chin si awangin enkol tu tor anroi china ma se chu chu chatok lo wangin ke ti chuan beki kha aron interview ve thung don ani Evan chuan beki chu anupui enkol tu watan a ita haulo a hoi her a in chei du dan le engkim mai chuan lem hlol lovin anupui chu chataka a enkol sak thei aring lo hul hwalani mase ke chuan chance pek ve shim adu tlata wangin Evan chuan ke ti eitur siam sakdan tur te chu azirtir zoya adika soi chuan anom pui thar tur nu chu atui hlol lovani mase ke chuan damlo nalutuk anga chit lo tur mi thoveng ve tak chu ama enkol tu atan adu tlat mai boksi Evan a hlau thon angyein beki chu alak tlak lo tak zeta bedroom ma ke ti kalpui te chu ahna ken telan ni ti asha thiam pha hau lova apom tho don te chuan atluk pui noi mai ni ke ti po in ti wak ngai na asha ta lo hle zana chuan beki chu bara kalin a chian nu jili hne na chuan thil omzia engkim shilin min ban nga lo khamak takani ative thlot beki hi zai thiam ni chak tak ni in mipui ma a zai tluka thil chak ani ngai lo ma se tun thleng po in chu lati hlo tling theilovin azam lo tuk na wangin azai hlo tling theilo zelani mipui ma a zai na hun chatak abo pel le ta chwa ui lebok chuti lai chuan college an professor chu muthutin an han in hnim ngai viau dona ma se nupui nei lai ani ti asiatin beki chuan mi padang will ti mingpu chu zuin a in thiar film sandai Professor chuan zuin kati palutuk kadu lutuk chenia antile vela ma se nupui nei lai ani chut si chu apoitani Evan po in ama sami kha roile zok mayang tunami ai hi chuan a chafe zokani ti in anupui ril ru chu min le atum viau maya ma se Kate eroin mi thoveng le vei nei lem haulo beki kha engtine moni riau angai natlat mai boksi Kate du angyein Evan po in beki chu ka ulet sakle in anila chuan ni tin maya chuan lam sang nein atlai reng mai ni Evan po in chutiang taka enkol chalo tu anu puin angai natlat mai chu makati viau to chuna beki le Kate chu chome leya chuak tunin beki chuan rongbol kathiam mi alonia oti in a in chong khal ngal pan bok Kate chian te chuan zanria ron ein a chian te ho an hlotlina an ma ni to ka an buai em lain ke chuan for khu mai po a theita der silo a chian te chuan nemin van duai viau mala pasal chatak ngai sakadwat em tu che inei tala mi patam tak te chuni se an kal san dai to ang che an dia an soi chu dot ni haulo ma se Evan chu a ho tlai the em awangin ke ti ngai chu a cha zan the to lo
Becky bulat chuan Eva na laptop chu petura ti in min phat san ni a hriat na kanei tlatani ati bok arin hlel ruk angein Kate chuan a pasal le a secretary Cynthia te chu an lo in ngai zong ru reng ani ti a hre chuak ta aril ruana in a thinarim hle a Becky po in a chian nu jili bulat chuan thil omzia shilvia in khatiang em a aril runa kha kalamungai mi alo atia alai nat ve mel viau bok in hnuaila ma chuktum Kate chu che swalin Becky chuan Kate message bleng ringot chu dongin thil diklo a omti shethiam ngalin akal ngal Kate chuan chutiang din mun chebor chhor taka apasal ma chhon chu adu lo wangin Becky chuan atifai ngala Kate la chuan apasal bula om chu adu to lo thu soin arang thei angbera in chua san adu tho soile Ivana na bang hotlai le pek zet po in anupui chu amu zo ta haulo khuma chuan tablet mu in anupui chuan abial nu nei chung chang chu a hre chuak to ani ti a hre thiam ngal Becky chuan Kate chu a chian nu jil ne na anin lua a hrai lut ve ro in Ivan po in biak po tumin aron chuzui na sa hle a ma se Kate chuan a chang du haulo an mut ma in Becky chuan stage a zai vel a chak chin zia le ahlo chamri zel dante anule pate takngial po in anrin lo thu te chu shilin achunga thil thleng chu zialo ati pui tho shilbok Ivan po in Kate chu biak po tumve rengin miss call somriat zeta omto Kate chuan apasal hlui bula omle al chuan nursing home lama om mai chu adu to zoka aril ru chungril taka chuan Ivan a khosa zia po chu hria thiam na thuk tak nein atan phur rit mai kanito a keila heti mai hi kani boxia keima thiam lo zok hi ani atia Becky chuan heta omlo wang tia shwai chuak le in Kate vek chuan keimi lak lo boipui reng hi Ivan tan panin om chinang kumsom thum pasari mi chawni in awang lai amang chho meka chu wangin ke aya thazok ne hi a phuani atile a Becky chuan athulak dan chu pompui zong ani lo thu shilin tu man phatsan na hi kan phulo nang phei chu miril ru chato bini hi tun ma kha chuan kapi bak chungril taka po ka nei ngai lo ma se min rin lui tlat na le ka chunga i chan na te hian min thak danglam na sato ania ati ke chuan apasal mu adu wangin Becky chuan a hruai ta a anupuya biak tlang theilo wanga mangang em Ivan po alo lom ngei mai ma se ke chuan in hi chua san don nge keiman ka chua san jok don inun ti chiat ka du lo chu wangin izalen to don nia atia chua pa in akop nu a secretary Cynthia hena chuan ita vek ani to e ati zui mak bok Becky le Kate te chu ina ho in ke chuan vo ina ka thil ti kha kanuna ka thil ti swalian ber po ani mai the ma se kapal tlang thei mang ti in a in fui ve sau sawa Becky po in ama chi a Kate om tir chu ngai ngam lovin en kulturin a in pulut zui ve bok Kate chu chapol angin langchin ma se ana a chua boipui thut ngai chang le tho cham don ang hiala om chang te chu nei chan to in ambulance call buang barla chu adu ngai der box silo lelama an professor po in Becky chu lazar chhun zom rengin du lo ani biak miaw lo wangin hial har sa ati chin hle Kate damlo na la chuan zia omlam panahnekin azwal zel mai le ngala Kate tan chuan zoi muanga akal hun nga bak ti vaktor a om to lo hle ma se van nei thak takin mihlim theile lungkham nei vaklo ti du le ngainat om tak Becky wang chuan hlim takin hun le ni achar ve chin Becky chuan khoi ki pa shwain eng kimati pui chin ani nikhat chu tui an chen lain amang chi a taksa che theilo ve tho Marlin le apasal John tenen chuan in mel shiat na te nein an hlim dun dana anupui che that theilo na chuan midanga chom tel ve lem lo ni in alang in kom tlang nel zuin a har sat na ang nei ne na in po taka an ti dun thei chu Kate po in azan pha de hokani heti lai hian Ivan po athil ti swal wanga la in thiam theilovin Kate chu biak po ala tum reng chin Kate ero Becky hnung zuin bara te kalin lunglenga in dom kun na hun po anei ngai meu lo
Becky ngai zong tu will po an zinga chuan omve chu chinin Becky eroin angai ven velem lo Katie po in will at su mi pachatak niya siya thusoyin chance pe ve turin atia kumsom pangaliam ta Ivan nena anin tondan te chu soi chuak le in khati lai po khan musician pakhathian engkima min choi omin min boy pui chin ema tu nu hian chance kalau pe ve ta lo kha ka in chir deuh chin ma se so to der mai silava atibok ni khat chu bekile Katie te chu Katie chanu fanu birthday lomna kalin achian te hawin ma an son lai le fate ne ya lim taka hun an man mek lain Katie ve thung ero anung tol tu thung si adam lo na buk chu chuak le in Becky ne na anin boy puilal chuan Ivan aron lang ve hlol amel en reng chuan aril ruwa ha hle ni ti shatin ama po atlade kwa mai Cynthia ne na anin kara chuan eng ma om to lo thu soin anin kar chu sui zom le tumviau ma se ke chuan Cynthia chungchang lampo ani lo ka mangai wang jok che in kaltir che ka tumani hi ati dai athu soi chuan Ivan apu ati be dong hle ke chuan trap chungin ka taksa hi ka control thailo na satwal twal to in ka sia fane ive thi ka chak thin lutuk ma se engma ka ti hlotling theidon talawani hi atia aril runa chu auzui chiama Becky chuan support nan alo apui ve chiambok Katie doctor chuan thulom omlo tak shilin ni tinin thoklama harsatna inei na satwal twal don ati awangin hun toy te ala nei chu hlimle thoveng taka ahman ve theinan Becky chuan mun nuam le hadam thlak tak taka shwai chinin beidong mi alo turin afui ve mol chin Kate le Becky te chuan an chan cha John te nupa Will le midang te chu zanre ai pui bokin Kate po in anat narun thlak zet thengil chak khopin hlim takin huna man ve thei pha ani Will le Becky te lam dun lai chu thlerin Kate chuan mi chetlavel en rengot hi lungchha thlak itive chinem ti in a an pui marli ni chu zota ma se ani chuan abe seilo dan dewa changin tun ma zong ai khan nun hi kapom thiamin kahlim ma to zokin ka sha sin ke chu alauti mau mai Will po in atopa chuan Becky chu BMW tange in Becky la chuan ngai zong pa ngai tak nei tur chuan kala in pe ri lawani ati sandai an professor po khan aril ru ne tumin alazar chunzom renga ma se Becky chuan har sati tak chungin anar thei sham chin reilo te nuwa chuan Katie an pui marlini chu ni khoshilovin damdo in khuma amu reng to a chutiang chu a mabak ve thawani ti sha in Katie ril ru chu achi ai tak zet Katie chian te hola chuan Becky chuan chian nu Katie en kol tura ring zawlovin an chong khum ngei om thei viau mai Katie po in ama en kol tur second caregiver tur chu roilo tumin I ha thei sia I zirlai nen zailam nen I ha dam pha thei jok don na lom atina a Becky chuan Katie en kol na midang kuta hlan chu rem ti theilovin engkim chatakin ke en kol thei vekang ati ve bur thung anupui ngaya lungleng Ivan po aron langle ta hlol mai Katie chu angai chin zia shilin hlim takin omdun le thei to ilakati kati swala khan khonga itakin min ngai damla kasim mak to angti katia mache ichunga po chat ka chho in ke en kol chato ngutang che ati a Katie lom lutuk chu ami tuetla zoi the Ivan a chuanga idam na arei to ma se tan min nok sak mai ni to a in shan na awang chuan omdun le chu Ivan tan zok adu to hau silaw Christmas donut chuan rin lo tak mai in Becky nu le pa Elizabeth le Bruce te chu anron lang hlol mai hun fal an nei vele Elizabeth chuan afanu Becky chu zilin thil changkai takti in class chatakin ikalanga lekha te po chatakin iziremoti na kalayin heta damlo boy puin class ban pha velamo Katie chu rei tak dam tur po ani to lo hi akal huna nang chu thiam na po nei lo engma nei lovin I hoi lol ringo dona sin atia chuta thu soi zong la chu in hnuai lama om Katie chuan baby monitor changin alo shevek si ama awangin bekin class kal alo ban san ve ringot chu du lovin a in chu chwa san turin ati zui
ke ti chuan du lo hle ma se a enkol tura berin arem ti to miau si lo wangin chap zoi zoi chungin a chuak ve ta ni ke ti chuan enkol tu nei tak lo wangin anu gwen chuan a ompui ri a anu ne na anin kar hi a cha fashion ngai lo bukani Christmas party pui tak khwai hotin Ivan poron telvele bok lelama beki ero akwa harin anun ramangwai hle wila hne na te chuan ke ne na anin mission tak dan te chu a shilve a wil la chuan engdang soilem lo chuan chwa puya somin a bem le taringota beki la in a chang thei der mai bok silo chuti lai tak chuan ke ti chuan koldong hlolin John anu pui Marlin ni thi thu chu anon shila ke ti shil cheve turin man mo takin akal ngal Ivan chuan lo enkol le to in adin mun chat lo laya thulung chha thlak lam shil chu thil ti chia alo ngai lutuk lo bok beki chuan Marlinin athi ma a chante zong zong ta na ale khathon zia chu pe in akal le taringot Ivan po in lekha chu ke ti chhar sakin chu ti mek lain Marlin ni po vui mek ani ke ti nat na po in zwal kailam pan zelin damdo ina om hia langai veta ke ti phei chuan anun na chu po seidu vak lovin kal tur thau thawani awangin kal thuai mai chu du zoka athutluk na chuan anu le apasal te ril ru po ati buainak mai beki po man ho takaron thleng ve ngalin chu tiang din hmuna keiti a hmutamai chu na ati in mu she omati tak zet keiti chuan zia omlam pan vak to chuang lo tura damdo in khuma acha thlak hun nga to mai ai chuan ina ho zok adua chutiang ani chuan ni tlem te bak adam thei don to lo wangin anu gwen chuan arem ti lo hle ma se keiti du thu sam nu nungani miawa wangin anti hlotlin sakta nge nge keiti chuan adu thu sam ang nge yin a hun nu nung lam chu a mangai le a thlak hlel em te kianga mangin bekile Ivan te po in an thei top tak meu mewa en kolin an dua chin hle Ivan a phei chuan sun lok de reng to in a trap runa sa thei viau a hun nu nunga thlen don tak taka phei chuan a bula om chu du lovin a mangai zia shilin a in thiar filim chandai ani beki chuan ompuin keiti chuan engtin pon lo omila tu ma chan pui to aw mi asu o chuan ko om lo hunat po nangma mangai em tu chele a chil em tu che pasala ilaw ne nge bok don nya o ati a anui le ri chin beki po in kanuna min ring tu kanei ve chun le a chalam zonga min thak tu ini a katan hian ilu in ipoimo tak zitani tia shilve in ke chuan ma ania omadu awangin beki po in a in thiar filim san le ta ke tina tuar jet home sha beki chuan ngai na renga shelo masian nat na chuan a vor top thleng to in chumi zan la chuan ke ti chu kaltani beki chuan ke ti boral na chu tuar na sa hle a ma se engtik lai po a zui reng tu wil chuan kongkin renga supportin abula tlat china chumai baka tuna chuan a shele thei ngai me alo chuti roala a thil chak em ne loi si mi pui ma a stage zai po chu tilui ve thei to in zana le tim na nei mi alovin a perform ve thei to ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sila video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang out channel lo thlir chen to zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vet ule